rem chan jok na awangin vo in chu news kan ron da chuak tlai hret mai Israel chet na kan hria a Israelin apan ding ber Al Shifa Hospital anhuaya Hamas mun pui chu hospital kota Israel sipai le teng anom to ti kan soi to kha tin damdo in chunga Hamas silai keng te ve in pon lama tangin sniper ten an ve ti te kan soi to a tin Al Shifa Hospital chunga mi pui tang khang har sat na tok le ruang za chuang vel vui ngai vui hlei thei lo le damdoi ina mang an na an to dan vel side b lam thu soi te po kan puang to ni chuti la chuan Israel malak na du lawin Palestinian thlop tu khovel mun rang atangin lung oi lo na lan tir na thoma ring hle a protest an hoi hot vut renga France le UK ate Turkey ate mi pui nuai te lan pung khoma Israel chet na an dem zia le an daudal zia hantar langa an thoma ring hle ram tam takin Israel an dema mi pui poi soi lo bei tu damdoi ina bei ti in thu an vordar na sa hle bok chuti lai chuan Israel tan tu an ron pen chuak ve ta a kan mi te hi kalti ro ti in Washington a chuan mi pui nuai thum don mai an pung khom te renga pui takani kan mi pui te hi kalti ro Washington a Israel tan mi nuai thum vel zetan pung khoma hostage mi hren te chhuati ran phut Washington a Israel tana pun khom na na yania lian tham ta ka kong zo ni in mi nuai thum vel zetan pung khoma Gaza a firfiak ten mi an man te chhuwa zalen an phuta October ni sari a Hamas be na chu never again tia au chhuwa puin hetiang thil hi athleng non to ngai lowang Israel chunga nun ron na hi athleng non to turani lo never again anti Conference of Presidents of Major American Jewish Organization CEO William Daroff chuan he huna hian mi noi ni sing ko chuang an tel te soya US chan China Israel thlop tu mi pui an pun khom tam ber trumani pun khom na lian berani thuwa soi President Isaac Herzog Israel President chuan Jerusalem Western Wall atangin video link magin ralia hian thuwa soya Gaza a mi man de chu ruai kir le turin a intiama never again is now ti in apuang voin hian kan local khoma chung kwa le mi mal pol rang tenen Israel tan kong zo turin kan pen chuak ani an mi man te ruai kir turin kong kan zo ani ati Judami zong America ramate Israel ramate le khovel hun rang ami te chuan him taka thei na tur dik na an naya chumi phaulan nan chuan kong kan zo ani ati kumsomrat kalta khan juda te chu ti du da na atangin an lo chuaka in suat na rap thlak an tuara chumi ang chu athleng non le to lowang never again ti in na intiam ke ngai po ka intiam ani ti in online atanga protest ma athu soina Israel president chuan ha chang a trial Israel suat na Holocaust nuwa in suat na lian ber zinga mi October ni saria thil thleng kha nia Israel mi zatam tak than nia I au chuak ang u tho ho na het takin ayang u never again ti in judan nam nuai chimi tum na hi athleng to turani lo ati Herzog chuan US President Joe Biden chu kan American tanrol pui chiang tak le hoisen taka Israel tana athil ti wangina fakhle America rama judami an himangaya khovel mun ranga judami te an him angaya ni ti in Herzog chuan a soibok US House Majority Leader Hakeem Jeffries chuan kumtam tak chunga judami te ti du dana chanchina tar langa judami te chu tharum thona manga no chuan ni thina judami pui te chu nazi sarkar chuan systematic takin athat boi thina October ni sari khan judami pui te chu Hamas in nasa takin an beile a hei wanghen Holocaust nuwa ni khat chunga judanun na chan tamber trumani chu wangin heta hian kan oma mi nuai chuang zetin chiang takin never again ti in chumi puang tur chuan never again
Israel state hi Juda mi te tan hun him ani reng tur ani ati a soizel na chu wangin Israel rama Juda te nen kan ding duna America rama Juda te nen kan ding dun boka khovel mun rang Juda te nen kan ding dun boka ni antisemitism ti chiat tumin kan ding dun ani Juda te dodal na Juda te huat na ti chiat tum na laka ngetta ka ding turin kan kal kho mani ati hostage te hi in lama hruai ho turin theitop kan chua meka kan in thurwala America hi Juda te tan mun him ani reng the nan kan ding tlang ani ati kar tam tak chung Palestinian le Israel in dona a Israel chet na an dodal thuram enge mozat Palestinian thlop tu tenan lan tira Senate Majority Leader Chuck Schumer chuan mi puipung khom te hnena Hamasin luya tanga tuifin riat thlenga from the river to the sea anti hian tunlai Israel ram lua hi Juda te omlo na ram ani vek turani anti na ni ati in bula kan dinga in mamo tranpuina zongjong in mu ma chuan kan chol lawang ti in Schumer chuan ralia kal khom ta ma asoi Schumer thu sei zo a thu sei vele in US House Speaker Mike Johnson chuan Hamas te tran tu kongzo rally au thom ri tam tak kan hreto a luya tanga tuifin riat thleng ti hi kan hreto ani heng college zirlai tam tak hian heng nor hoi hotna hian an tha an thoin an tel ve hi karing tlata chu Israel ram ti boral na tura kau na chiang takani ti an hret hiam lo ani ati he nam chunga political hruai tu te chu tu poin he thu sei hlo om tak hi ring hlel su se Johnson chuan in ka hai ti top turangen na chu thil poi takani ti ina soi Johnson chuan Hamas hi Judaram ta na hlo om mi hlo om an ni to lo huna Israel chuan an counter offensive anti top don ani ati Israel chuan mi man te chuatir an ni lo chuan in ka hai ti to pani lo tur thu an soya US hian Israel chu adin na thlopa ma se chu ai chuan Gaza Strip patran puina tamzok alu theinan mala se anti Biden administration anti-Semitism envoy Deborah Lipstadt chuan mi puipung khom te hnena US sarkar chu Juda huat na dodal na konga ading reng ti soi tunlai hian America rama hian anti-Semitism hi sanction kan pelova Juda huat na thinlung le chumilan tira malak na chu kan thlop lowani ke an pen po kan phal lovani kan ngai thei lova kan tur thei don lovani kempa sa mai ni lovin kan school ate kan venga te kan kongpuya te kan khopui mun sang ate po chu tiang chu kan rem ti velova kan sarkara chaw ni lovin khoya ma tuna mai ni lovin engtika ma ti in lipstick chuan soibok he ralia hian October ni saria Israel chim lama Hamas le firfiak pol dangten an mi man zani somli vel chung te po anin lana supernova thlale refa music festival atel Hamas firfiak ten an man Rachel Goldsberg afapa Harris Goldsberg polina chu na sa takin a hliama he ralia hian apa chuan thu asoya ruk bo chung te chu ni somthum pakwa chung slow motion in kan to a Rachel Goldsberg chuan Israel mi te thinlung hi 3 degree bunch nei vekan ni ati thipui tham khopa mai alina akan chutiang khopa thinlung na le hliam chu kan nei vekani ati Gaza Hamas training base an beila in Israel sipai te chuan tunnel le ral thuaman muchuak Israel Defense Forces ana hal infantry brigades le 261st brigade sipai te chuan Hamas training base an beya tunnel luana kwa south le ral thuam tam tak an hmu tian soi Hamas operative member pani anti-tank missile ka chuana enkol tu te omna chu drone mangin an bei tian soya Israel sipai te omna kongpuya hellam hian puak thei thil ni arin hnel bek an da bok ole Israel sipai ten hel ho tombuk lian ber an lu chilta Reuters ina puan danin Hamas mun pui anga Israel ina an ngai Sifa hospital in ka na thlenga in ka na lian taka thlenga hemi nu hian Israel sipai te chu he damdo in chunga hian an lut tia soya
Hamas ho chu he damdawi ina hian an lo om ngei ti hei hian a ti chiang ta ani Israel sipai te hi Gaza a Shifa Hospital gate a silai keng te nen anin bei hnuwa a chhunga an lut Israel sipai IDF chu Gaza a damdawi in lian bera an luta pindan le basement an dap ni in mutu te chuan an soi Gaza City a Al Shifa Hospital chu Israel sipai ten ground operation an kalpuina hmun lian bera nia Hamas fighter te hian an headquarters chu lei hnuai tanela an bun ni in Israel chuan a soya hei hi Hamas chuan an hnial thung hetiang khopa an pu awang hian khovel mo athiam chan tumin Hamas ho hian he hmun hi an chhuah san vek to mai thei ni in analyst then khat chuan an soi hial khovel ngei ven ber chu dam lo zatam tak le civil mi sangtel he damdawi in chhunga tang te chungchang hi nia Gaza official te chuan tun hnaya Israel in he hmun hi a huala wangin naw sen piang hlim pathum telin dam lo tam tak an thi to ni in an puang Israel chuan an sipai te hian gate pawna in ka na Hamas member an that ni in an soya a chhunga om te tan damdawi lam thil an ron keng tel ti Israel lam chuan an soi thung Israel sipai te chuan damdawi in kan lu ma hian kan sipai te hiral thuam nen firfiak pol te nen anin ma chona in dawna a chhuaka firfiak te chu kan thatani anti Israel atanga IDF teng ten incubator no sen cho le damdawi lam thil an ron ken te chu Shifa damdawi ina hlotling takin a thleng to ti kan nem nget thayani kan medical team te le Arabic tong thiam Israel sipai te chu heng supply te hi mamo tu te hnen a thlen thei turin a thlen thei nan ground a anom mek ani ti in Israel sipai thu chua chuan a soi Dr. Ahmed El Mohalalati Sarjan chuan phone mangin Reuters a hrila zan khat chung damdawi in pawna in beina a thlena wangin staff te chu an biru ni in a soi chu wangin ni zan tlai lam khan he buaina hi a in tana damdawi in le avel damdawi in chunga po in ka na omani tin ari po arap thlak tak zetani ati chuta chuan teng te chu damdawi in kota an ron in her kwal ti kan hmuwa teng lian tak pakhat chu khochak lam main gate atang chuan damdawi in gate chhunga a ron luta hospital emergency department building ma a dingani ati damdawi in chhevela hian ral thuam chi hrang hrang hmanania damdawi in hi direct in an target ani tukverbula omlo turin kanin ngen na sa ati hospital chhunga thu hretu dang telephone manga biak chuan tukin zingdar thum vel khan compound chhunga tenga lut tia soya Israel sipai te chu iata anin zar phara basement chu an dap trana building an lut bokani ati damdawi in tukverdar thalanga tanga lo en chu thil lo om takania hospital administration chuan occupation army te chuan min dap du thu le room hrang hrang dap an du thu min hrila kan hlau hle a ti in mi pakhat a hming thup chuan Reuters a hril facility chunga silai keng an om lo wangin silai me pu om lo thunga sipai te po in damdawi in chunga mi te doctor te liam tur te po zalen takin an che ani ti in mi pakhat chuan a soi ve thunga a hnuwa Reuters nena a chang chuan silai ri a hriat thei thu le a biruk reng thu a soi ve thung thu chua siamin IDF chuan intelligence information le operational poimo dana tanga chhut chuan IDF force te hian Shifa Hospital a hmun bik pakhata Hamas laka target operation an nei mek ti puang Israel sipai thu puang tu Lieutenant Colonel Peter Lerner chuan CNN a hril danin hospital le compound hi Hamas tan chuan an na thona hmun pui berani thu a soi US chuan tholeni khan an intelligence ten Israel thutluk na siam chuan thlop ni in a soya Hamas chuan chu US thlop na chu Israel in damdawi in a bei theina tura Israel tan US green light pe kani ti in a pu US President Joe Biden chuan Israel nen he operation a hian mo phurtu an ni thu a soya ni ti in Hamas thu soi chu Reuters chuan a ron puang bok ole Israel chuan an rin helber Hamas mun pui omna Shifa Hospital an lu chhuwa tanta a room an dap tran meka heti rual hian naw piang hlim te ta nan mamo bungrua incubator khai son thei chi tele
thil dang an keng lut boka engtin tak bo ruak thleng zel don chu ni mo chanchin thar ber hriat theih nan he channel hi lo ngai chang zel don nia